Mizoram ṭawngṭaipui na hmun pui berti a chalngam Jaw and Jaw Shopping Center Falkland Isa bungroti shang atling thar le tur mai le China le Korean jacket sial tak semi winter jacket ni pui le fur chalai po hak the chi te po atling thar le ṭheuh mai le tin no pang le puitlin thomno quality chassi ṭawm box in sales an kalpui chanta kalmasa sa te va nei na hmun tur Jaw and Jaw Shopping Center Falkland East panve fatro le phone number 9612507530 ole viewar zong te du sakna chi bai ka bu chewa voin chu ka music video thar tur a zai thiam kan ni lawa ma se ka chen pa lian moyan ka la tur min pu asaka a soundtrack te min siam sak boka zirna hun hi kala nei thalo em voin chu kan zir don ani ama in ademo mirom thona chu kan zai pui phatanga engchen nge ka thiam don ka zai ka zir thiam manangem o hei hi thataka nakina siam kan ladua siam kan be se ni chuwangin kahla thar tur hei hi mishingin lawmthu mishingin hringnun a hian har satna in anglo tak kan nei thewani chumi ang chuanin keipo ka hringnun buaina ka hringnun na har satna chi sang lo thlengte mitin hi eng ang mi fel lo po ni rose mo khan har satna kan har satna zo na in anglo vek ani mi asuala wangin har satna atok mei chuang lawa eng anga mi fel po ni ro se hringnun a har satna anei ṭheuh ani chu hringnun har sat buaina chu ka hringnun atanga ka una pa ka chian pa lian moyan min phua sak ani a soundtrack hi dranguna asiam tira chuanin alahi kalazirmu mal lova kahman lutuk lova chuan voin chu zirna hun kan nei don ani aman demo miron thon kha chu kan zai pui ri phot don ani a soundtrack pa ngai chu original chu kala play ri don lo
poi khat kan an tinon le ang a hi ka eng lo hi alo asam hi a battery hi down deu nge mani ring lo deu le ka original soundtrack hi kan play nge kasafia mangima क्या बात है kala thiam lawa soundtrack trim po kha atlu kala thiam na ni tin khu sang lung kham wanga be don sang te po a om tri ma ngai te sen sang po i ui chunga chen angai le tri ting mi tu ngatinge ara pati dan hi dik lo ni hi pakhat zo ka hian ka play nga play phak lo nge mani hemi eng lo hian mo ipitran 197 chima sang lung kam wanga be don sang te po a om tri mangai te sen po i ui chunga chen angai le tri ting mi tu na si buaina le
sanate iba changa manu eng tau nei lo wa hringnun man hi zirila ril rusel kan nei chai lo asin wanale they don't know lawmthu puitlin lung chia chân te pokan nei ve ang buaina le guzan kom pe dam chân te pokan nei ve ang kan thiên khen hi công qua te lâu the ning hringnun buaina hi ama in buai mai ro se sa khwana le trana chungchang hringnun khwal jin kong kan kalkot a drep tur he ting ru chan kala thian man lo phone atang chuan eng poni se hringnun a hian har san na kan tok thin mi lo tling kan ti te po hi har san na beidon na mang an na lo pal tlang to ani thin cho wangin kan thak tok se la hian rin omila lawmthu te trap pui la lawmthu la dia cham tur ke bot kha drep tur kha om bok ani nei lo wang hringnun man hi zirila Rilus man nei sen mangai lo asin wanale basilo ṭheuh me ato drop the two drop puitlin lung chia chang te pokan nei ve ang buaina le har san na te pokan nei ve ang kan turin cùng thei don't see low the ning hringnun buaina hi ama in buai mai ro se kaning kaning hringnun buaina hi ama in buai mai ro se siam hlan ka ngak lel khop mai hun ol ka nei lawa ka chin man lutuk lem lo bok nen ni e hi chin kan soi ang khan he la hi hringnun kaning hringnun buaina hi ti ani a ka hringnun buaina kaning hringnun buaina ti ni a chu enge ni chin ka soi ang khan mi tin mai hian nau sen kan ni atang atar thleng hian hringnun a hian har sat na buaina kan nei million mi hau sa te po hian har sat na mang an nei fo ani chu enge he hringnun buaina hi anin om em chu tak chania kaning hringnun buaina hi ama in buai mai ro se tia lung kham lutuk lawa eng tau lutuk lawa thil eng hel lutuk nei lo kha apoimo tak zet ani chu wangin kai po eng mo chang chuan depression nei don ka hringnun buai chang omani lom chang aron om thin limni aron om thin lungai chang aron om thin khatiang khan enge mo chang chuan chungwa mimal nuna po ni ro se chu kai ma chu ni lovin nang ma po ani thi nang
eng anga pathian thu oi kan ti ang chi pastor rongbol tu ro pui tak tak evangelist ro pui tak tak te po hian hringnun buaina an nei thin ma se chu mi ne theina nun chu pathiana chawa omani mihring na hian a zo thin lova anin ema chumi kanning hringnun buaina hi ama in buai mai mei ro se ti an ne theina nun zuk nei tur chuan pathian tharau thuam pathiana chakna kan nei ngai ema ma se pathiana chakna kan nei kan ti lai reng po hian hringnun buaina hian mi han chim China kan buaina hi a in ang lo a then chu ngai zawng chung changa te po aniang a then chu nu pa in kara te a then chu chung ka pa fa nu fa a te a then chu una wa te una win kara te a then chu thian in kara te a then chu an eizon na an business a te a then chu an rong va bol na rong bol tu an ni pon an rong bol na laina po khan khatiang har sat na kha tu ma tok lo kan om lo ani chu ani wangin kaning hringnun buaina hi ama in buai mai mei ro sefati thei tur chuan lalpa a chakna kan nei angaya lalpa chakna kan vanei kan ti po khan lalpa min pui kan ti lai reng po khan nun ha dam na min petu mo har san na lungai na mang an na kan to laia beiden na kan to lai pona min nem thiam tu chu pathian tharau thiang lim chau ani wangin chu ma se kan tuar tlok thin ilo tuar tlok thin hringnun buaina hi mo chu wangin pumpel theian ilo he hringnun buaina hi mi a fel wang rengo tin hringnun buaina khan a pumpel chuang mi alawa a sual ema wang khan alo sual ema wang khan hringnun buaina khan alo chim reng chuang bawk hek lova limni anei ve thowa a kong lawm taka om ni om ve ṭheuh ma se chu mi rual chuan lungai na ruama atlang buak changa om ve ṭheuh ani he hringnun buaina kal kong hi mitin chunga mi te berle milian ber mi fel berle mi sual ber kan tiang kara a thleng vek ani wangin chu wangin kaning hringnun buaina hi ti hla hringnun buaina ani chu he hla ka thian pan min phua sak hi vai khat kan zai kan zir le lo ka nge kala thiam chiang lo lu to ka a thu po hi nei phone a ji ka chin sia sam khuôn rasilo ni tin kho sang lung kham wanga be ton sang te po a om chi ma ngai te sen po in ui chung a chen ang ai le chi hringnun him te buaina le arsanate i ma chon ngamang eng to nei lo hringnun mai zirla ril ru sel kan nei chuan eng dang reng kan mai lo si rian le din na te om ve si lo lo te lom pui mai hi to drop the two drop pui lung chia chang te po kan nei ve anga buaina le at sat banga bui don chang te po kan hey alo thi khana in ka lo veng thi ka bola chan chalian kala noi rep
sak lung khom wanga pe tom sang te up om chi wangai ti sen lung mong sang sang po in ui chunga chen angai le tree hringnun hi ching mi tui a thoi thon mong mai chin re na si buaina le har san na te hi i ma chon ngamangu eng to nei lo hringnun man hi zir la ril ru hri sial kan nei chuan eng dang re kan ngai lo a sin wan le i ching na te om ve si lo lo te lawmthu mai hi a to drop the ṭawngṭaipui la lung chia chang te po kan nei ve anga nur buaina le har set vanga beidon chang te po pa ngom me ila kan ching kum kwa a day don't see low kaning hringnun buaina hi ama in buai mai rose Saruak le trap chungah hringnun kalkong equal zin kong izin chung hian i zawm mek hringnun tu ai sa musin har sana buaina le lungai na le beiton na thipui lo te hring fat ka chiar pak lo a sin sia a tiang khan thu cham tur a mani hringnun har sana mi ro pui te mi lo tling kan ti te po har sana beiton na rap plak tak lo pal tlang to te an ni thu te chuan mi pa le mei che in kara hringnun te po atel vet ani eng to nei lo zirila ril ru shi sel kan nei chon eng tang re kan ngai lo a si wan le i sing na te om ve si lo te bum lo mai a to drop the ṭawngṭaipui la lung chia chang te po kan nei ve anga buaina le set vanga beidon chang te po kan nei ve anga kan string little thing kum kwa a day don't see low kaning hringnun buaina hi ama in buai mai rose kahanin zirze langa pathian khongai ezar damte kan chuan reilo te he music video hi ron chuak thei tura ngaila pathian in kan ma min roi sakanga chuanin ni he kalathiam lova enge achang la thu te po khala bil lo lutuk ka buai pui man lo lutuk awangin ni kaima ka shitlang ba ka thil lan sak han eng lo vel kha ka tui ran pa lo wa tun lai chawa chuwang chuan ma se hei kanin ti tui to avelanga kanin tui to avelanga chuanin ni la te po thu te po thil engkim kan thil lunga kan pe ka kan an englo chuan rei ani chuang lova chuan rei lo te a chuan he kaning hringnun buaina ti hi aron chuak mei tura khan han ngaila chuanin
kai ma in ka single ton nge ka soi thei lawa hei hi bebe ne na saktu ra kan han ti kha ani wang khan ama hi har sat na buaina alo nei le awang khanin kan han ti man mo thei to lova chuanin min ti pui thei don nge ka the chuang lo khalai po ka tin ahla hi atui mi ani emani lovem ti kha engma soi chen ala om lo awang khan chuanin kaima single po khan ka ti mai thei bok khalai kha ka soi thei ri lo ani chu chuwangin he music video hi ka zai thiam wang ni lovin alo chu awat theina turin vr ten min lo ṭawngṭaipui don nia kha ka hla ka music video ka hla thar tur ka hanin zirna ka la thiam lo be ma ka voi khat hanin zirna angvel chawani hei motor kan tlan chang ten ka ngai thla a chu ba chu a hla thu hi hei ka mi te lo chak lo bok nen tian miron thona azia ka sin si he tian zoom na ye tia tivel te ka ngai ka mu fia thin lo ka tiang khan kala sar mu mal thei lawa ma se ne so ta ka karon sak thei huna recording te kan han sia manga hei hi soita ang khan ben opia hi ademo te po a soundtrack te po ka thon vek to a ben opian minti sak thei tura kan ngai ni le viewer te mang cha ba bai vek video thar nen lim ta kan mule turin mang cha ba bai